Lalpa min hmangaihtu Zainah hian chak lo tak chu nei kei pawh ka lo kal leh a, tunah hian ka khua sik a, ka chau hle a. Lalpa, Amen pawh ka meng peih lo ni tih i hria vein lamah te pawh mahse Lalpa nangmah biak ka hna a nia ka tih tur a ni tih i hria ka lo kal e. Helai ka unau te leh Lalpa lo thlirtu te hnenah pawhin Lalpa inpuang chhuak ang che. Kan mamawh che Isu, ropui takin leng leh i lal zia rawn lantir rawh le. Zeinan kan mamawh chia mamawhtu hnenah inpuang chhuak leh ang che. I ropui nan kan Lalpa Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Psalm number 73 na chang 28 na kan chhiar ang e. Pathian Thu Thianghlim i lo chhiar ang. Psalm number 73 chang 28 na zuvin kan chhiar ang e. Kei tan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimna ka inhumhimna ka hmang a, i hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan tih thleng ni sela, kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan kei tan erawh zawng Pathian hnaih i tha a ni. Kei atan erawh zawng ka tan, kan tan erawh zawng Pathian a tha a ni, Pathian a tha a ni tih kha thupuiah hmang dawn a ni. Ka ngaihtuah thin a, vei lamah te pawh tuna ka suih ang khan ka taksa a chau a, ka inbual a, min han bual a, Nurse ten min han nawt a, bual a, uat kan phei lai chu ka chau chu ka mu ringawt mai a, ka meng dawn a, ka meng lei thei tlat lo a. Chutah khan chaplain khan tawngtai tur khan min lo sawm, chu pawh chu ka meng lei thei lo a ni. Drip an khai a, a kal lei thei lo a, a lo block a, thisen lo chhuak leh a ti kha a an ti tha leh a. Nachhawkna min pe a, min chhuak lei thei lo a. A tawpah dar hnih leh tih khan dar thum rik hma lek khan na chhawkna ka dil leh a chak deuh an ti a. A pum chuan ka rui dawn sia, a phelin min pe ru ka ti a, phelin ka ei a. Tlangval pumpa ei chuan a chhawkna phel an ei a, ei thawk a niang, a zia riau mai. Chuta ka rilru awm Pathian ka pawl atah chuan ka tawngtai mai michhing chuan Lalpa a va hrawm ngai vele ka ti a. Tah chuan he thui lo a lo lang a ni. Kei tan erawh zawng Pathian ei a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhuimna ka hmang a, in a tawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih na. Lalpa'n thil mak a tih theih Lalpa chu ka inhumhimna a nia. Lalpa nei dawngte i tan a tha a ni tih a min hrilh mawlh mawlh mai a ni. Namai Lalpa i nei i tan a tha a ni. Aw Mizoram Lalpa nei i tan a tha a ni. Aw ringtu tunge hruai thin che i nunah tunge lal ber la tih hi hla ka ngaithla a, a ri on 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 mai a. Lalpa ka fak lan tunge ka fak chuang le. Lalpa nangmah hne ka tan awm i tha a ni. Thi dawn mai Lalpa nangmah hne awm i ka tan a tha a ni. Tunah pawh hian a ruk tak chuan hrawm ka ti khawp mai ka khur der der mai a chhungril lamah hian. Amah chu Lalpa nei ka tan a tha a ni tih ka hria helai hmun ka lo thleng a, hei lung ka ti leh tan a ni. A mak ka ti khawp mai Pathian min thuam dan hi. Tah chuan mi tam tak chuan Lalpa auhna te kan lo ngai chang lo va, Lalpa sawmna te kan lo ngai enge awlsam lutuk thin a ni. Lockdown hnuaiin ka kan ngaihtuah a, Pathian kan hriat hi a tlaniam tlat a hriat hi ka nei ni chu mawle keimah hian. A chhan chu Pathian hi kan mamawh tawh lo ni tlat hian ka hria. A chhan chu Pathian kan mamawh mamawh inhria chuan an kal mai, zing tawngtai pawh an kal mai. Mahse Pathian mamawh an inhre tlat lo chuan Pathian ai khan thil dang kan thinlung a luah khat a ni thu. Tunah pawh kan ramria kan buai a, kan Mizo te An sawi dan chung kha insat te pawh khan awm ni awm tak a nia. Khatiang khan in te khan hal ni. Chutiang chu chu Setana hi maw? Setana kan thinlung a ram lo nei tum ve Lal Isua Krista thlarau thianghlim kan hal a ngai a ni. Lal Isua chakna kan hneh a ngai a ni. Chu mawle nang leh kei hi nang i tawngtai tunge tawngtai ang? Heng lungte tal heng nang ni au chuan lungten au ang a ti hi. Lungte a ti hi maw? Lungte tak tak lo min engah mah an ngaih loh keini na kal thei lo ho te min engah mah an ngaih loh te kan lo au tawh zawk a ni. Mi tha tak tak khi khuiah nge an awm tak tih zawhna lian deuh mai hi ka thinlungah a rih nawn awn awn mai a zanin chu ngatinge aw ka ti thin a ka ngaihtuah thin a. Kan thinlung hi a dam lo a ni. Bible chuan ti an ti. Gilead-ah thinghnai damdawi awm lo mi? Chutah chu tidamtu awm nang e. I mite i fanute kan dam theih lo. Lal Isua hi damna kan hmang lo a, Krista thinghnai damdawi a hmangaih ni kan hmang lo a, khawvelah damna kan zawng thin a, damna awm lo a ni. Chu damna chu Lalpa nen awm Gilead-ah thinghnai damdawi awm lo mi? Chu thinghnai chu damdawi fang tak a ni a. Mahse duhtu ta chuan damdawi hmuh awlsam tak a ni chu Pathian thu hi damna a ni. Krista chanchin tha kan hrilh chu ne tinge kan hrilh ang? Aw tunah chuan naktuk ah ka inkhawm ang, naktuk zah ka tawngtai ang, tawngtai si lo se naktuk naktuk, aw ka la naupang em ei, ka puitling deuh lek hunah rawn ka bawn ang, lo puitling ta. Pathian hnaih chung lo. Ngaihzawng nei chhoh ta, a tha lai lawm ka nih kan chen tiang. Nupui ka neih hunah rawn ka bawl tak tak ang. Nupui lo nei ta, rawn ka bawl em? Bawl chuang lo. Fa neih phawt a ngai, fa nia. A fa ka neih tunah chuan fa kan kan nei tawh si, Lalpa rawn bawl tak tak kha kan chhangchhiat kan hula runah rawn ka bawl tak tak ang. Kan bawl em? Kan lo puitling deuh, fa kan nei a. E, ka upa tawh rawn bawl tur tak tak chuan ka tlak tawh lo ni, midang ti rawh se. Tun atanga bul kan ta lo chuan rawngbawlna hi kan nei lo a ni chu mawle. Lalpa tan inpek nun kan nei reng reng lo. Tunah hian kan tan a ngai. Lal Davida kha dar ral a do dawn khan, Goliatha nen a inbeih dawn khan he thu hi a lo lang a ni chu ka thinlung a. Kei tan rawng Pathian na i a tha a ni, Lalpa Pathian chu ka inhumimna ka hmang a. Lal Davida khan Lalpa Pathian inhumim nan a hmang a, ama palian leh mi chak chu a tlawm ta. Natna pawh i tlawm ang, damlohna pawh i a reh ang. Ka thinlung hian damloh hi ka tum lo reng reng. Ka kalna piangah min chu i va cher ve tia. A hma nui ve deuh sung a, chhe ve hle mah ila, a hang chir cher mah ni la han nui ve sang thin kha. Lu an hei deuh cheih che a thinlung lampang mahni chauh nen chaw ei thei lo nen han awm tak ah chuan a han khik vur vur kha chu har ve deuh mai ni mahse ka lawm a ni. Zawhna pakhat min zawt a cabin ami kan paro khian Dawngte Pathian a han i vui em? min ti a. Paro Pathian ain ka vui lo, kan tan hre tur zel in ro min rel se Lalpa ka vui lo a ni. Nachinah ka lo kal hma lek pawh khan a ti. Pathianah i vui em tih ka zawt che a, han fuih pawh che ka tum deuh a nia, mahse vui i tum miah si lo a ti a. Vui mai ka dam dawn chuan lei nen tru. Vui mai kei ka kal dawn chuan lei nen. Lalpa hmelthat ka duh, hmelthat ka duh tir miah dil dil mah ila ka lawm si loh chuan ka tha chuang lo ang. Mahse maw, chhe ve deuh lek pawh ni ila Lalpa kan lawm chu kan tha mai. Chu chu Sam ziaktu lo sawi chiang leh a ni tru. I hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan nakinah chuan ka la dam ang, kei ka kal ang, helai ka hrawm tawrhna te, endawng ka tawrhna te, tam tak natna va ka mang anna te, heng zawng zawng Lalpa thu chu ka la hrilh ang a, ka thi lo ang, ka dam ang a, Lalpa hnathawh chu ka la hrilh zawk ang, thi hi ka tum lo reng reng. A hunah lo chuan maw, an chhia pawh tu tawngin min hlawh mahse tute pawhin ka thi dawn chuang lo. Chuvang chuan Pathian a tawh kan hrilh theih nan tih hrama kan awmin kan tan a tha a ni tru. Psalm ah tho chuan, Tangka leh rangka chak ai chuan i ka dan chhuak chu ka tan tha zawk e tih hrama ka lo awm kha ka tan a tha zawk a ni. Beng hriat tamin ka hre thin che, tunah chuan mitin ka hmu ta che. Tam tak hi chu maw vuak chawrh kher lo hian chuan thu ai an tum lo a. Chutah pawh Lalpa pawlna chang hre loin kan leng leh thin. Hmangaihna khat Pathian nih zia hi a ropui ka ti. Vekhat chu ka chanchin kan hrilh ang chu tak tak a nia. Thingtlang ah kan awm lai a nia. Ta chuan TV kan en a, kawima se kawima tak film kha a nia. A hmuhnawm veng reng sia, ka en tui ta deuh hlek ta a, tar 10 kha a ria. Chutah Skenso an tia tah khan Khilari film khan in ka hria kan en ta a bawkin a. Vai film kha chu ni ngei mai, ka sawi sual lo chuan a ni ngeiin ka hria, sawi sual pawh a ni mai thei, sawi sual chuan Lalpa min ngaidam se. Tah chuan in kaw chu ka ni chuan kawngkhar lo kalh ta hmak mai a, ka an kik thin a nih chu mawle, a hawng duh ta reng reng lo. Aw a van an thlak em fuh thlasik lai khan i ka jacket lah kha a bul kha ka lo ha kher kher bawk sia kha mi zat ber kher khan. Chutah chuan alawm kan kik thin a min rawn duhsak reng reng lo a thu kawi lo vang khan tah chuan motor ke TR chhi a awm ta tah chuan an chher chhun a ka lut ta tawp mai a a chhin hi awm deuh reuh a a chhin kha. Chhin ang reng deuh pu a si motor ke motor seat chhia kha maw. Ka inkhuh chuan a lum deuh si, ka hawn dawn chuan ka hlau deuh reuh bawk si. A chhan chu maw kan veng mite khan min sawi thei a, tak tak e dawng hruh. Dar thum leh dar ning kai palian kal ri khep khep hi kan hria a len mel bawk sia tia ka ngaihtuah chuak a a ring a ri ring ta tulh tulh mai a. Ka hawn chuan min lo bih kur ang tih ka hlau si. Ka hawn lo chuan ka chin chuan ka thaw thei vang bawk si, a lum bawk si. An mut law law theih si lo, an thut law law theih bawk si lo, aw va hnahthlak tak em aw khami tum khan chuan. Tah chuan dar khat dan hi ri chhoh ta, an sawi hun lai kha ri dawn tan ta. An sawi hun lai chuan maw a lum ti chung chuan ka khuh vel, inkhuh mai pawh ka duh tawh lo, ka han chelh a, do pawh hawng pawh pawt tlat tur khan ka hlau a ni. Tah chuan nu leh pa thin u kan tih rim chuan min khar hnan hmak mai duh. Ka sawi duh chu. Lalpai chu maw chutiang chu ni ve lo a ni chu mawle. Lalpai chu pe duh lo mah la, vah bo san mah la, thu awi lo ui reh san mah la maw, va hur bo san mah la, va rinawm lo san mah la, a kawngkhar i kik chuan a hawn dawn che a ni. Mihringah chuan kawngkhar kan kik pawh min hawn duh lo turu, mihring thinlung hi chu a va chhe em turu. Tah chuan dar thum an ri ta a, a kal ri khep khep chu ka hre ta lem lo a, mahse ka hlau ta tulh tulh tho a, a thenin zawhte ngiau dum a awm a, la thin a, an ti an sawi thiam ang reng si ka hlau tulh tulh mai a, la pian thar bawk si lo a, a va hrawm tak em. Mahse Lalpa mangin a khat a ni zia chu, Lalpa chu kan mang an lai pawh kan inhumhimna tur a lo ni zia chu Psalm number 73 chang 28 ah hian a va sawi chiang e. I lo dam lo emaw, i lo na emaw, i himna tur chu Lalpa a ni a. Mahse Lalpa i kan ring zo lo thin tru le a lo thlir tu te pawh helai mi te pawh in ngui em mai, nui lawk tiang. Vekhat chu tah han thu an sawi a, khalai khan ka thu a, lir a nghing a nghing na ta riau mai a. Tah chuan lawm, kan khuang vatu kha vawt tui tan tan khawp mai tan tir khan chuan a thusawi tu pawh khan duhthawh tan tan khawp mai a. An vei hnih nan nia eu tia vei thum nan ri chiah mai kha chu maw. E kha kan khuang vatu pawh min zuan kan zawk mai a. Kan thusawi tu lah chuan mic a pal tlai min tlan pel fuai mai a. Aw nu ho intizai tui tak tak pawh kha kut beng te a an tlan chhuak ta vek mai a thusawi tu chawp kha min leh pel fuai fuai mai a. A chutah kei lah kal ve thei lo inher ngai chin her thei bawk si lo ka thianpa pawh min khawngaih ve deuh kut kuang kuangin lo thu a. Mahse ka thianpa thu pawh min thlamuan zo tawh reng reng. Lalpa tih kha vei 30 vel ka lam hmanin ka hria ka hlau duk kha. Chutah damlo kan thianpa nu khi ta uat awm kal thei lo. Chawr che tak mai kha. A fapa chu mate khawngaih awm lo au nasa mai natna khum atang khan maw lo hlau ve a ni. Chutah inkhawm peih lo cycle uat ami te khan han sawm te kha maw a na em in tu zat te an dawm vel te kha. An nghing kha chu an lo dawm lo an lo pit an lo vak chak khawp mai a gate pawn an lo chhuak fai thak mai a. An thui nawn leh nih kha then chu. Aw a van hahthlak tak em kan inhumna Pathian pawh hi kan be pe dam kan duh bawk sia. Tin cabin a mi oxygen la te pawh biak pawh a chau deuh hetiang zah hluih hluih kha kan phei chu he tan lo thu daih mai a oxygen bu nen aw a van hahthlak tak em aw. Chutiang chuan mihring nun hi dam hi chu kan lo duh a ni tru. Kan tisa damna kan duh mai kan thlarau damna hi an duh vel na aw tute pawh hi an duh a va tha dawn em. Mahse Lalpa i humna kan hmang lo thin a ni chu mawle. Hei kha chu Aizawl ah kan kal leh ka va che chhe leh pek a Millennium ah khan. Millennium ah kan kal kha a ka chau deuh khan bang kha a milem ta ka va nem leh kher pek kha kei lah pek chu. A tu ta lu lum bung ta. Aw va han zah thlak em a tawp ah chuan lo kal tu bulah khan ka pi Aizawl ka vei khat lo kal na ni ka hre lo a ka ti ta ka u hian khatiang sawi ngai lo a ti a va chhar a a vua chhak a mi ka han nia a nghet a maw a chu pawh chu ka va ti tlu leh pek a aw chutiang reng chuan a va han hahthlak em khawvel hi chu aw. Chutah chuan kawr kan dawn leh pek alawm le. Hei chu sa e luam an hi to sia chuti kha ti an ti a. Ka pi a lunglei tang lo kal ka nia min pe mai rawh ka ti tang tang kei lah khanin ka it ve bawk sia. Ka u hian ka nak ah hnem lo sik zauh mai kan ka zin i duh chuan nei la duh chuan lei lo mai rawh zahthlak ka lang a ti a. A ngawi rawh ka thut chilh tlat tawh bawk sia. An ti in a hrelo khan min pe tawp mai a. A i lawmawm em mai kan pe mai ang che min ti. Chutiang chuan Lalpa lawm, Lalpa lawm em em, aw khu mihring khu chu Lalpa min duh em ei. Lalpa hi kan aw a, Lalpa kan ko kan thut chilh tak chuan Lalpan min pe dawn a ni, malsawmna turu. Mahse malsawmna dawng tur pawhin kan tha kan ti chak lo thin a turu. Lalpa bi tura kan tia chhuan lam te te fahrah te te a khuai sanghar seh ang vela na. Engtia kan tih ang khui sangren seh ta se na tih kha chu na ka ti vak lo a. Chutiang te chuan thil ka tih loh chuan chhuan lam hi kan ngah thin. Min an seh tak chuan kan au ṭe leh hle awm che tur. Chutiang chu chuan veikhat chu maw khuai chuan min sel awm kei pawh hi maw ka awm hlei ra nia. A loh lam khuang kuang khan an fu a, lo ui han ti tiang Mizo tawng a chhim tawng takin lo ui kuang khan an awm a, kan vawm leh kher pek a kei kut hlei takah min se a ka vung ta vek mai a. Kan kut hlei rai kan tuar thin ang hian kan kut hlei rai kan ke hlei rai te kan la tuar khawp ang nakinah chuan Pathian biak in kan pan nan hmang lo thil dang tih nan kan hmang a. Bible ke nan hmang sela meizial zuak nan te thil sual te kan hman hian kan la tuar dawt khawp mai turu nakinah chuan. Chuvang chuan Lalpai kan inghah nan kan hman a ngai a ni. Kei tan erawh zawng Pathian na i a tha a ni. Zainain i tan Pathian na i tha a, eng natna pawh tawk la corona maw na lo emaw maw e den natna vei maw i vei lo emaw Lalpa hne i tan a tha a ni. Chu chu kan inhumna ni sela ka duh hle a ni. Lalpa hi kan chakna a nih avangin mang an lai min tanpui vartu hnai reng chu mihring Pathian a ni. Mihring chu maw han intanpui ve mai la an duh lo zawng khan thlawk bo rawh ti min ti maw thla nei lo pui te kha. Chuvang chuan keipawh hi hrawm hi ka tuar nasa em em a, hei damdawiinah kum 17 ka awm chhung hian hrawm tam tak tuarin Lalpa rawngbawlin ti hian hun ka la hmang a nang pawh ke i nei a, i la zung thei, i kal thei a, chuvang chuan Lalpa tan thil tha ti zel turin leh Lalpa hnai i tan a tha a, kan tan a that avangin Zoram mipuite leh lo thlirtu zawng zawng te, ka Kristian pui khawvel hmun hrang hrang awm te, Singapore te, Philippines ami te kha ka thian to zawng zawng te, in zavaiin USA mi te pawh kha in zavaiin Lalpa hnei a tha a ni, in tan a tha, kan tan pawh a tha, ka tan pawh a tha chuvangin zan in atang hian Lalpa hi a tharin i hnaih leh zul ang u tiin kan insawm e. Kan thusei leh kan Bible chang chhiat e Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Tawngtai ang e. Lalpa i thutawi te kan tih dik tak te mal min sawmsak ang che. Tunah Lalpa dam lo natna tuar a awm leh chuan Lal Isua Krista min an chungah damna lo thleng rawh se. An natna chu lak bo ni nghal rawh se. Thlamuanna in khawiin awmpui ang che. Kan ram leh hnami Lalpa i kutah ka hlan i min venghim sel la. Nangmah pawl nangmah tan zel thei tun Lalpa min tanpui zel ang che tiin khawiin i tanpuina kan dil a. I thutawi te sermon tawi te tling lo leh fel lo tak phual nuai. Tak kan tih rik tak te kha ngaithlatu leh thlirtu tan malsawm theihna turin chiamin tihnun sak turin kan Lalpa Isu Krista hming ka rawn dil e. Amen.